Welcome to PC Shaw's channel. Thingtlang nula ngaihzawn chu ziaktu duhawma kawl ni Slumdog's Cabin. Belhawi rep ka nun naktukah min lo thawn dawn a, kan khawsum counter ah min lo lam sak mai teh tih thu emaw, Buhban min lo thawn a, min lampui rawh aw tih thu emaw i phone ei dawng fo anih chuan kei ang bawkin thingtlang nula i ngaizawng ve tihna a ni mai thei. Lirthei ka nei si lo, anin a nei si lo. Ke ngei maiin ka han kalpui a, Aizawla eng vak thawk lova awm reng ta chu taksa fit lova, anni aia fit lo tih hriat zetin hah thaw hluam hluamin sumo dinna ka thlenpui fo a. Sumo dinna atanga bus stand hnai ber pan tura buhban ip ung ve tawh tak put hi enge an chiah hre tur chuan thingtlang nula ngaihzawn ve ngai. Millennium Centre ep sumo counter atang sawn vawi engzah nge bai bing rep te, behlawi rep leh zupawl rep thlenga ka khai chhuah sak tawh ka hre lo. Zanin chu ka che hit viau ang tih rilru pua han len zan te pawh hian an khaw lam atanga lo zin mikhual an lo thlen tum te hi lo ni daih a. Zan rei pawh nih hmain mikhual ten chhuatah mut an han phah sauh sauh a, mu chungin TV remote control an han hum ngei a, kan men chen chen an meng peih a ni tih hriat zet a meizial an pak tulh tulh hi chuan thin a ur tuk mai a ni. Chet hit tum zan ber te hi vawi khat pawh inmuah lova kan inhawsan leh zan hi ni duh viau mai. Buaithlak bera ka hriat chu min hawsan fo hi ni. Kan lo nghahhlelh ve ber, nula leh tlangval ten kan ngaihzawng te nen hlim takin hun kan hmang dun veng chu tia beiseina kan neih hun Christmas ah haw ngei ngei a ngai ta bik ziah hi pawi lungrun lai a ni. Mi fa ten ar kan kang dawn em ni ang, KFC zawk nge ni ang? tia ngaihtuahna seng an inrawn nak nak lai te hian nu leh pa te zingah khawkhat tlangval rilru thianghlim ber ni awmzia zangin kan han zai khawm daih zel a. Pawisa ka save a ni mai lawm, pawi reng reng lo, tia lo inhnem ve mai loh chu tih thei a vang thin te sin. Christmas te hi chu chhungkima hman a pawimawh em alawm le, tiin ngaihthiamna chen a la awm. Ngaihthiam harsa ka tih fo chu Uaime day mai mai te, inkhawmpui te, khaw pahnih khat lek tha lai inhmukhawm tur, KTP meet tih te thleng maia chhim tura min hawsan fo hi ni. Pu Hniarbawng an chawimawina nei dawn a, vawk a talh dawn, tih te mai mai min liamsan phah fo hi chu keini ang lungleng mi deuh tan chuan a buaithlak ngawt thin mai. Inhawsan ngei a tul si chuan kan invai liam veng chu, tiin kan programme neih sa te cancel phah thakin ka han thlah ve a. An hawnna tur sumo kianga indin chilin, indopui a kal tur sap nula leh tlangval inthlah liam tur ang maia romantic leh lunglen thlakin kan inthlah veng chu tih nak a laiin, an chuanna tur sumo driver chuan an innel tawh hle ni tih hriat takin a bialpa ka ni ngem tih ngaihtuah miah lovin an kuah chuk chuk a, a hnute ṭham thawi thuak thuak a, a kheuh khek ang tuar tuar a. Romantic tak, cool taka boruak kalpuia han inthlahna khua kaw hlawl lo. Eng han sawina hman a awm lo va. Ngaihzawng dang lo nei miah suh, mipa hi chu inrin tlak hlawl lo. Nang phei chu i ler si, lo hur miah suh, i hria em? Min ti er hnuah kan in bai bai liam thei hram chauh thin. Keini ang lunglen lana, hmangaihna lana mi deuh chuan min hawsan tlai atangin lung kan han ti leng nghal em em a. Vai fima a changtupa lungleng ang maiin hmuihmul leh khabe hmul kan han ziat fai duh lo nghal ngawt a. Heti chuan sms emaw atangin thu leh hla thlum tak tak inthawnin lungleng takin kan inbe sek ang chu tih rilrukna ka laiin an khua signal tower awm chhun lo chhiat lai te lo nih hlauh si hi chuan ta chhuak hial thei. A hawn hma khan kan khua a tlang sang ber chhipah signal a awm tha ve deuh, ka thiante nen kan lawn hunah kan inbe dawn nia kha ti thin a. Tower a chhiat miau chuan tlang sanga lawn pawhin awmzia nei vak lo a ni ang. Signal tower chhian siam that hun chu kan han nghak chang chang a, ni thum ni li vel hnuah te hian Pu Hualkunga zawng chah kung ler atang ngei hian muah muah aw tih thu te kan han dawng ve thei ta tawk thin a. Thingtlang nula fel, taima, khawpui nula thenkhat in la no satliah te ang lo taka rilru huaisen leh mahni nihna ang ang a lang chhuak ngam, mahni ngeiin mahni mamawh thawk chhuak tura inhum ruh ngam nula i ngaihzawn fuh chuan i then phal tawh ngai lovang. Thianpa Bena Raltein a ti mathlawn lovin, He kan zawl khawpuiah hian ar kan pui tur nula chu i hmu teuh mahna, mahse in ar kan tur kha bazar mi tamna laiah chhuak se umpui peih tur che nulan vang khawp ang. Khawpui nula an ni emaw, thingtlang nula an ni emaw, mahni nihna ang ang pawm ngam mi, Awm pho lah chunga khawvel hmachhawn ngamtute tluka nupui atana tha an awm lovang.